Aw Lalpa, min hmangaihtu, hun lawmawm min pe leh a, nangmah fak leh chawimawih thein hun tha te min siam sak a, helai lo kal te leh YouTube a mite nena chibei bun hun lawmawm tak min siam sak avangin Lalpa lawmthu kan sawi e. Zeinah hian mi chak lo te kan ni a, kan chak lohna ang anga Lalpa min tanpui a, I ropuina min hmuh tir Lalpa i thil tih the min dawn tir turin khawiina kan rawn dil a ni. Khawngaih takin i zangin i duhawm tak min chan tir la. Zainah ngei hian Lalpa nangmah kan mamawh che a, nang kan rawn pawl leh che kan zingah lo tel leh la. Khawngaih takin mi rawn inkhawmpui leh la. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tur te nen Lalpa khawngaih takin mal min sawmsak leh turin i tanpui leh khawngaihna kaihhruaiin kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Awle, hei zanin chu ka chak lo hle mai a, nuam lo reng in ka awm a keipawh engtik lai min nawm li ka nei lo a ni. Ka chau ngawih ngawih mai a ka nun hi tunlai chu chutah tak chuan ka rilruah Bible chang pakhat a lo lang a ni. Hebrai bung sawm chang sawm chang sawm thum pariatna kan chhiar ange min kaihruaitu atan nimahsela ka mi fel chu rinna in a nung ang a hnung tawlh erawh chuan ka rilruin amah amah chuan lawmna reng a nei lo fang Pathian chu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se Bible chang dang a remchan ang zelin kan la kawp anga. Rinna in a nung ang tih kha ka mi fel chu rinna in a nung ang tih thupuiah kan hmang ang. Hei zainah hian rinna a nun hi pawimawh hlein ka hria a, rinna in kan nun tur thu Lalpan min hrilh a, amaw chu Lalpa kan nei a, Lalpa nei tawhtu kan ni a, Lalpa duhzawng kan awm loh loh chuan Pathianin kan chungah hian lawmna reng reng a nei dawn lo a ni tih Bible chang hmang hian min hrilh a ni. Bung 30 pakuana kan chhiar tlak chu nimahsela keini zawng boral tura hnung tawlh pawla mi kan ni lova, a nunna humhim tura rinna nei pawla mi kan ni zawk a ti a ni. Zainah hian Ringtu kan inti theuh a, amaw chu Lal Isu Krista kan biakna kawngah hian kan hnung tawlh leh thin a, piangthar kan han tih te pawh hian Pathian in min hmu min hmu reng a ni tih hreng chungin mihringin min hmuh loh chuan thil tha lo leh thil sual tiah te kan lo tlak leh mai thin a ni. Veinzanah hian Kei pawh chhuan lam chhe te te siam dawn ila, a zanin chu ka nuam sam lo em mai. Ka kal lo mai tiang a, zanin chu ka taksa a nuam lo hle mai a ti ta ila mu hlawm reng thei ka ni. Amah chu ka ngaihtuah thin a, Piruali, Piruali kan hre theuh ang a, Lu Aizawl Durtlang Hospital a a thih thleng a awm khan hla pakhat tha deuh mai min hnuchhi a, Hneh theih loh nun ka nei Lal Isua min pek chu tih amah kha a mu tawp a ni. Hospital ah theih tawkin Durtlangah an enkawl a, A dam lai hun chu hospital ah a hmang ral ti ila kan sawi sual tampui awm lo ve. Amarawh chu Pathian ah khan a lawmna kha nasa em em a, a hnung tawlh miah lo va ni. Ni tinin Pathian a beisei a, Pathian a ko a, Pathian a av a, Lalpa nen natna khumah an awm thin a, Lalpa nen an leng za thin a, chutah chuan a tawpah chuan hla tha deuh mai, Kristian Lubua hla tha pawl tak mai a lo phuah chhuak thei hial ta a ni. Keini pawh damdawi kan awm a, hei kei pawh damdawiah ka awm a, rei tak ka lo awm ve tawh a, Ka mihring mihrinna hian tuar dawn ta ni ila ka tuar thei tawh kher lo vang a. Ka mihring mihrinna hian damdawiin hi awm dawn ta ila ka awm thei kher lo vang. Amah chu nurse doctor te kal tein hmangaih leh khawngaihna Lalpan min dawn tir a. Rinna in ni tinin ni tinin zan tinin ke ka pen ve bek bek a ni. Chu chuan min ti chak a, chu chuan ka hnung tawlh tur te min veng a, Pathian kut phah ropui chhungah ka inhumhim a ni. Mihringah chuan beidawnna tur hi ka tawng hnem tawh khawp mai a, a chang chuan mittui tla zawih zawih a ka awm chang te pawh awm thin a, mang ang taka ka awm chang te, A chang chu na chhawkna pawhin min chhawk hleih theih loh chang te na nei ten ka awm ve fo thin. Mahse chung zawng zawngah pawh chuan Lalpan min rawn awmpui reng a, a khawngaihna leh a hmangaihna min chantir a, hnung tawlh turin Lalpan min duh lo a ni. Helai hmunah hian tawngtai ngai te kan tawngtai chawt chawt a. Counselling pek ngai te pawh kan han counselling a, ruihhlo vanga buai te, ramhuai tih buai te pawh an lo kal thin a, he chapel tlawm tak atang hian Lalpa'n a chhan chhuah te pawh an awm ve tawh a ni. Zainah hian damlo kan ni emaw, dam kan ni emaw thil pakhat tih tur kan ni a, chu chu Pathian rin hi a ni. Hmanah khan Rahsiveng BLTKP ah khan Praise and Worship ah khan thu ka sawi tawh a, he thu hi ka sawi a ni. Vai Pathian bia kan tih te ring lo tu kan tih te pawh an Pathian an ring a, an Pathian tan an inpe a, an theihna zawng zawng an hlan nih si chuan keini Lalpa ringtu te hian chuan mang ang tur kan lo. Ring lo tu te pawhin zeng te pawh an awm ve nih chu maw? Mitdel te pawh an awm a, ke bai kan tih te, phar kan tih te chung pawh chu an hlim thei a nih si chuan keini Lalpa ringtu te ngat phei chu lawm tur hi kan ni a, lungngai tur hi kan ni lo a ni tih kha a lang chiang em em a ni. Bungsawm pakhatna kan chhiar leh lawk ang. Tin, rinna hi thil beisei te leh awm nge hriatna thil hmuh theih loh te hriat fiahna a ni. Chumiah chuan upa hote khan fak an hlawh si a, a ti a ni. Pathian awm kan ring a, vanram awm kan ring a, vanram nawmzia an sawi thin. Vanram nawmzia ka ngaihtuah chang chuan vanrama han kal hi ka chak tawh a nih chu maw? Pathian han fak a, he lei natna reng reng hre rawh a, Lal nun nem a kiangah han hahdam ve ka chak a nih chu. Amah chu Lalpan tih tur min pe a, rawngbawlna thawk turin Lalpan min la duh a, Ka nunna chak lo tak hi a zuah hram hram ning ka hria ni. Nachinah kan lo kal hma khan Mami nen hian kan lo titi zawk a, ka rihna pawh ka tlaniam tawh ka taksa chak lo a ti ni. A dik pawn ka ring a. Amah chu kan taksa chak lo chung chu he taksa thi thei, he taksa boral thei, He taksa nakin lawk a lia phum tur, vaivut a kir leh mai tur hian kan dam chhung hian Pathian fak bak hi tih theih kan nei lo a ni. Hei Mami pawh ka lo hriat dan chuan zai pawlah te member te niin ka hria a, ka lo hre sual nge ka hre lo a. Pathian fak hi thereng hi a hram a bengchheng em mai kan ti mai thei mahse Pathian an fak ve tlat. Keini ringtu amah fak tura din, ama siam Pathian anpui ngeia siam te hian Lalpa kan lo fak lo thin a, thil dangah hian kan inham buai thin a. Thil dangah hian lawmna kan zawng a, thil dangah hlimna te kan zawng thin a. Aw Kraws, ka va ngaisang che em ti tur hian Lal Isua Kraws hi kan chawi sang lo leh thin a. Keimahni leh keimahni inchawisan kan tum luatah hian Pathian hi a ropui lo thin a nih chu. YouTube a lo ngaithlatu duh tak hei fuih nan ka hmang duh chu a ni. Mui pakhat a awm a, chu chu kohhran member pakhat a ni. Amahin dar a vua a, amahin a inkhawm a, amahin thu a sawi a, amahin a zai a, mahse ka hlim em em a ni, a ti tlat mai a ni. Kei pawh a chang hian chu helai hmunah hian tumah an awm loh pawn Pathian ka fak tho a, tumah inkhawm loh pawn ka sermon tho a, a chhan chu Lalpa ka hnenah awm vang a ni, hnung tawlh thei ka ni lo a ni. Mi fel chu rinnein a nung anga, a nung tawlh erawh chuan ka rilruin amah chuan lawmna reng a nei lovang a ti thlawt mai a ni. Ringtu Mizoram za a za inti te kan hnung tawlh nasa em em a ni. Tunah news zau zawk kan en chuan Russia in Ukraine a do a, tunain a siruk la mai a do tumin leh news kan ngaihthlak chuan Russia sipei ten tawh loin Russia a zel tang te khan Ukraine ah mipui ah tual an tual that tura rawih an ni tawp mai nei tih khan news khan a lo puang a ni. Helai ka lo kal thlak hma khan ka ngaithla zuai a. Chutiang chuan mihring nunna pawh hi kan inzah sak zo tawh lo va, thuneih leh lal leh ram lak kan tum a, keini ringtute Lalpa tanin ram hi kan la ve dawn lo ni. Nizanah khan helaiah hian kan tawngtai a, Mami nen a nuam kha kan ti ve em em a ni. Kan hlim em em mai a. Pathian thu pawh dan ang takin kan sawi a, dan ang takin tawngtai rualna te kan nei a, kan ram tanah te, hospital a awm tanah te, nurse leh doctor tanah te khawvel tan kan tawngtai ve a ni. Zainah pawhin kan tawngtai leh ang a. Pathian ah beiseina kan nei ang a, khawi hmunah pawh awm ila Lalpa hi chu fak mai tur a ni. Pathian fak lo zawng nang leh ken tih theih kan nei lo va, Lal Isua chawimawi lo zawng tih theih kan nei lo a ni. Hlatu pakhat ka rilruah a lo lang a. Chu chu hei a ni. Ka rawngbawlna ka chauh dawn apiang in ka hre chhuak thin. Lalpa i rawngbâwl min koh hi, hria in sual chak lo phuar vel hi, hlau leh khur beisei ṭawmkai lo leh bawlhhlawh pui ngai i chakna ringin ka lo kal e. Lal Isua chakna ring hian helai hmun hi ka lo thleng tak tak a ni. Keimah hian chakna pakhat mah awm lo a nih chu. A chang a thununah tu dan danga nung tawh lovin ama rawng chaw bawlin chatuan kulh che rual lo inhung chu tuarna zarah ka ta lo ni zam tur reng ka lo ni lo. Vanram khi ka tana a siam a ni, i tana a siam a ni. Satan leh a pawl tan siam a ni lo. Ramhuai ho te pawh hian Pathian hi a lo kal leh ngei dawn ni tiin hria a. Van tirhkoh Pathian han dotu te chanchhiat zia kan hria a, an hma bak chu hrem hmun a ni. Chuai Pathian kan do a, Pathian duh lo zawng a, Pathian rem tih lo zawng kan khawsak chu a pawi tur zia chu a lang chiang em em a ni. Setana hi a hmanhmawh em em mai a, a ei theih tur zawngin drugs ti chi chu drugs hmangin a ti hlum a, sex a tlan chu sex hmangin a ti hlum a, zu hmanga tlan chu zu hmangin a bei a, chutiang zel chuan Setana hian a tam thei ang ber hrem huna min hruai loh tum keini erawh chu tuarna zarah hnehna chu kan ta a ni. A chang hniah. I rual a kal dan min zirtir la i thu ni se ka lei dam chhung hla an. Kalvari hmangaih fim leh mawi leh khawngaih thutie min thuam la, i rawn bawl fo, i rawn bawl fo theihna turin. Lalpa rawn ka bawl fo theih nan Lalpa thlarauah hian ka intuai thar thin a, ka intichak leh thin a nih chu. Daru ka rik dawn tawh hian chuan inkhawm lo mi hrawm ka ti em em mai a. Lalpa faka tawngtai te ka chak em em mai a. Ka nun hian Lalpa hi a mamawh em em a, a zawng hian a zawng tak tak a ni. A tawp ber chang thumna a tawp lam kan lo hnaih ang. Chatuan famte hmun thlen hunin a ropui dawn em Krista zarah riang vai chanai hnehtu lian chan vo bik chawimawina lallukhum changa ka ding ve tur chu Lalpa ropuina vo bik chawimawina lallukhum kan khum tur hi Satan leh a pawlten an thik em em a, lallukhum ka cha vanram kan thlen theih lohna tur hian hmanraw pakhat an hmang thin. A thiam thil tin reng a hmang a, Pathian kha a han neh thei tawh si lo a, Pathian rilru ka tihnat theih dan tur ber a mihring siam te khu ka han ti buai tih ang. Kan ti na ti ang. Tichuan Pathian rilru a nang a, Pathian an sawi chiang a hrem hunah ka hruai lut dawn a ni, a ti thin. Chumi kawng chu kan zawh lohna turin keini Lal Isua Krista ringtute hi hlau leh khur chuin Lalpa rawngbawlin chhel takin kan intlansiah hnehtu ni turin i kal zel emaw tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiat te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai eng e. Lalpa i thu kan ngaihthlak tak te leh kan puan chhuah tak te kan tih rik tawi te te nangin rim te min pawm sak la a lo thlir tu leh ngaithla tu zawng zawng ten tisa leh taksa thlarau a hlawkpuina kan neih thin tura mal min sawm sak turin leh min tiara min ti chak thar zel turin khawiin a tanpuina kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.